Tunah hian kan line kan chawl lawk dawn a tuna kan awmna hi hrangchal hrangchal kawn panna lampang ania sawti lampang saw hrangchal kawn ania aw saw kawng pawh zau tha dawn khawp mai a. Aw khilai building khi polytechnic building a ni a polytechnic hi aw hmun nei zau ram an nei zau khawp mai a aw. A in rei lo te kan chawl zuai anga kan move on leh nghal ang let's go. Aw kan tum ram chu kan pan zel a ni tikhuan helai kawng hi an ti kual ve khawp mai a aw helaiah hian nghaka nen kan thleng chiah a. Aw helai kawng hi kual kual mawi ngang mai a aw helai hi hei eee. A nuam pang pang tawh khawp mai hei kawng te pawh a mam tha in zau tha tawh khawp mai a aw chuan helai nghak a lo in dah thla ve leh chiah a hei kan chawl zuai dawn a rei lo te chuan hei ka scooty a awm bawk a aw heti lai hian rei lo te kan chawl zuai ang a. Thlalak pahin chuan tuipui dil lamah kan chhungten min lo nghak reng tawh a keini hi hei muang changin kan che bawk sia mahse kan kal ve vat a kan um pha vat dawn a ni kan kal zel dawn a ni a ka inhmu leh dawn nia. Awle hmun chu kan lut tan a khulai khu khu eee mit lawngin a mawi zual tuna camera ai hian maw lo kal ve theih ula kan ti khawp mai viewers te chuan thianpa saw leh sawn a zung leh a aw saw khawh leh teuh teuh tawh a leh saw lamah sawn chuan mawi reuh khawp mai a tiang bak a hla hian lak theih si lo a a hmun hi kan zuk thleng ve kher duh ngem maw kan ti ang kha kan en hian camera tha zawk neih chak awm thin khawp mai. He tlang pawh sang tha tawh e helai atang a mawng atang chuan tlang pawh sang duh tawh khawp mai khulai khu tuipui di chu a ni a eh lo an dan khu mawi rap mawle lo eh aw khu eh camera hi chuan a mawi zo lo khulai chu khu tuipui di khup an khu a nia khulai khu chuan chak lawkah hian chawlh hmun an lo siam ve a helamah hian. Ka thianpa nen kan zuk thleng thla ve tep a ni. Helai hi hei thu tha tak tak mai te a awm a, kan bel chiang lawk dawn a ni. Chuan lamah hian Tuipui di ODF village ho eee Taitesena section chuan heti lamah hian eee. Kan lo ti lang thla zel dawn a ni. Helai khu a tuipui chu kan thleng tawh a sawlai sawn marboard a service mek a saw saw lamah sawn eh tangkai khawp mai sawmi saw motor vel saw lamah lehlam kaiah sawn hruai a dah phei thin a hei khitah kan lo la chiang dawn a ni mahse a tlai deuh tawh maithei a chu kan thleng ta he ti lamah hian chuan. Chuna ka kalpui mek hi nghak a nia hei Chuan heti lamah ve tung hian hei balu an lak sa a lo awm leh a tuipui chhungah lutin bucket in an khai chhuak thin an khai chhuah sa ka tih hian lui kamah an lo dah thin a ni. Hei hi Mizoram a lei sei ber an ti thin a khi khi hma chuan. Aw hei kan rahna te pawh hi hei balu tiau ang deuh kha maw ni aw tiang kha a ni tawh aw hei kam vel tiang kan tei kan tei a dai nuam ve tawh khawp a ni hei sangha te ang te hmuh theih a awm lui kam atang hian chuanin. Phei zel anga kan motor awmna ah kan let dawn a ni tunah let's go. A kei lo min saw a inpeih tlai chu ka nghak char char a ngaihna awm thlawt lo chhuah sawn saw car leh scooty leh bike leh scooty pahnih saw lamah a la awm hmel a. Aw kan va zawng ang a ka inhmu leh dawn nia lan dan a ni leh a helai hi he Tui kan hnaih tawh khawp mai. Saw mah sawn saw an tlan phei mek bawk a. Aw hei tunah hian tuipui di lui kamah chaw kan ei dawn a. Aw di ang in a luang a chuan saw lamah sawn ka chhungte leh aw ka chhungte an ni a kan la kan bel chiang lawk ang. Lo kal ve rawh lo kal ve rawh vawiin hi apa apa birthday a ni a helaiah hian chuang a helai manasei a helai birthday boy chuan saw lamah sawn he hriata pawh lang ve a lang ve tlat tawh vawiin chu enge awmzia vawiin chu lang ve tlat tawh umm tah hian bawihi an leh a hei mami aw tah hian nu ber chuan saw lamah sawn kimi. Ei man se pawh helai hi aw ka la en ni maw aw. Tunah in ser a bawl dawn a ka u mamin aw tui dawn hle a ni. Khilai khi thuk an siam a Zai mek a ni. Chuan khi lamah hian chaw ei chaw ei ho bawk kha an ei mek a ni. Hei ruak ta vek mai. Sawi tim lo riau lo ruak ta vek mai. An sin a vuh em a. Chaw kham thei lo. Chaw kham thei lo. Model kan model. Nichin khan hei hei hem hemi rual hian kan ei ho a. Ai masa ber ama. Chuan kimi hi. Na awm lo. Engtin i cher theih zawk kimi. Engtin i cher theih zawk kimi. He chawhmeh kan en dawn ni. A chawhmeh hi bawng sa ṭin leh uai uai leh chaw a ni a chuan helamah hian ka awm a min cher a bawl mek a chuan helamah hian chair a lo kal ve reng a rin loh karin chuan helaiah hian sawn a inti fel fai vel mek bawk a. Hengah hian aw chuan keimah hi la tu ka nia keimah hi chuan midang i lak ve ang midang. Aw hei chu i kham lam an insilfai tan mek a intifai tan mek a he lamah in man a sawi a to mai a aw a intifai a nih a insilfai nasa khawp mai a chuan. Hian a pa a awm a chuan helai hi kim hian chaw kam hlei thei lova aw ei teuh mai a he lamah hian ser digestion atan a lo vel mek bawk a chuti chuanin helaiah hian thla lak pangngai deuh a thlalak sak ka duh a mahse an lo kal darh vek a. Awmkhawm ro vawm tha leh rawh u ka ti a aw hei helamah hian lo vawm nawn leh a aw chuan chak lam pangah nakin deuhah kan kal ang a aw heti hian kan thlang lam pangah khuan sangha man te an awm a aw khu lamah khuan mahse man a har an ti khu lamah khuan ka han zoom chhin ang a. Aw mana mual mual chu kan nei ve thin e an ti a aw. Chuanin hei kan move tan dawn a aw zai kan rel tan dawn a tah hian khi in ready tawh khawp mai khilai pawh khi a thi. Chuan chhuah chuan kan innghat dawn a parlour awmna bulah sawnin. Lut leh dawn a maw chuan khu sangha he sangha lin ang ang mai motor tah hian hei truck vel an tlan ta tah chuan lehlamah chuan an tlan kai aw lo kalh nghal. Ka pe ve dawn ni. An tam lutuk a. Eh mawi khawp mai. An tam lutuk a. Hei. Eh hei an lawm khawp mai. Aw. Ku sanga hun a tel rawh aw. Aw. An pe nasa khawp mai helamah pawh kal ho hi chu. Aw. Eh hei tluangah pawh an pe nasa khawp mai. Umm keimah ka theih thla ve dawn ni. Tah hian lawng kan chuang dawn a aw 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 he tha dawn hlauh e tha dawn hlauh e. Aw hei saw hetiang ban bulah hian thu rawh inchilh na tur i duang nang chuan aw deuh khan umm umm aw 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 i drive dawn em an lo saw lai saw lo Chuan he Kimi hi a tap dawn Kimi hi tap dawn kan chhuah san tawh a dawn a hei khi hma lam kha dik lo kan chhuah san dawn nghak a awm bawk a leh hian he ti lamah khalh tu kan petrol zo daih ni A dai deuh tawh a, ka tlai chhuak lo deuh a, kawl dai deuh chu maw? Aw. Ni tlai lamah chuan ka chhip ah chuan vawt ve duh reng a. Aw aw. Eh kan drive test hmel khawp mai a vawiin lam zan tlai lam chu hei. Eh saw saw ti lam pawh awm a ni khi khi lai khi daih awm a. Chuan hei khi mi kan lak dawn kha. E mawi khawp mai hei. Kimi enge lawng chuang lawng chuang chu nuam e. Ni kal ve ro ro chuan. Aw. Helai saw. Intern phawt dawn mi. Ka hre chuang na. Vawikhat ka lo khal ve thin aw. Vawikhat kan la kan kal leh dawn tihna a mi. A fel khawp mai kan pu chu tawh. Tunah hian Freddy an a khalh mek a ni Freddy a khalh ah kan chuang mek a ni. Awle tawk e nuam a ti chuan hei kha kan khalh ve dawn a aw thiam sak khawp mai hei pawh chuan saw kan hma lamah chuan kimi kimi hian a en uluk khawp mai a khalh ve chak khawp mai a mahse kan khalh tir dawn lo va. Sawn lamah sawn saw an inlo an lo nin lei an lo nin lei a aw khi. Ni lo bai bai nasa hle a ni. A khilai tlang pawh hi mawi khawp mai. A awm dan teh hi. Ngaihsawn an awm vek a. Helamah khalhtu a neitu pa hi fel khawp mai a tak takah hei min aw hun min hawn zau sak khawp mai a kan lawm khawp a ni. Tlai lo thil chuan hmel thil kar ve deuh laiah te khan thlalak chi te chu kan thla la ro ka ti ang. Nia, a rin aiin a mawi mawh tawh maw? A mawi khawp mai hei lui. Kual zei khawp mai. Aw hei aw. Aw apa birthday lawm chhun zawm na zel a ni a hei. Hi guys, lo bye bye ru le. Tu phone nge?